Fuina tra hian mihring hi a that ber na laia a siam puitling thei nikhat chu Thomas Edison a zirna skula zirtir tu chuan a hnena he lekha hi honla inu chau chiar ti rangche ti in lekha thona pe a Edison a lekha pek a chiar rualin anu chu a trapta a mase a in sum le thuaya lekha thona thu in ziak chu heti hian a chiar rita a ifapa hi mi fingdang lambi kani kan skula zirtir thei tur khopa fing kan omlova zirtir tu thiambi groina kan nei silova khongai takin nangman lo zirtir mai ta che anti ani hi atia anu chuan in lama lekha a zirtir ta a kumta maliama anu thi nuwa Edison chu thil mu chuak tular takalo ni ta a nikhat chu an chung ko thil hlui a chin felna a lekha thon achara an school zirtir tu in anu hena lekha a thon chia kha alonia athu in ziak chu ifapa hirul rukim lawani skula alokal kan remti to lo ti hi ani chu thu a hriat rual chuan mituit la chungin adai ria Thomas Alva Edison nau pangril rukim lo anu wang chawa century khachunga mi fing kaloni ti ina ziak ta ani thamuan na chu kan rin ngam kuta in ngana hi ani khwal zin thlona a chuang tamjok chu kumtop chol mang turan nia thlona chunga an lu atangin an mela an limti a hriat theya tluang takin an thlok chuaka wansanga eitur an simlai chuan chumkar mulog lo air pocket lo oma wangin voile khata thlona chu a sudupa an eitur semna thlengte chu atla chum chuma a ayana saina ron sule dupa thlona thlok lai chu noilama atla thladup ni ber hian an hria a thi an hlau man hiala chuti chung zong chuan mi pano pang pakhat hian lawe mi alo hian amilembu chu a ena are nu chuan a thut puinu chuan valte I lawe lovem ni ti ina zota mi pano pang chuan lau love atimaya mak titakin engtin nge I lau lo theibi ka ti ina zota mi pano pang chuan a khal tu sukapa ania atia thamuang zetin amilembu en lai chu en chunzom le tamaya midangte thatna du tu hian ama thatna tur adong let thin pindana hian zirlai za emolai an thu khoma zirtir tu chuan zirlai te chu balloon rong in angvek a pek thewa an balloona chuan an mani ming aziatir theu nuwa a hampuar tira balloon hampuar chu pindan le lama ada khom tir le a anda felvele an mani ming in ziana balloon theu wala turina hrila an mani balloon zong chuan an buai ema hun reitak an va manga balloon chu pindan ngaya ada le tir le veka tuna chuan in thiante balloon vazon sak thung te ule atia zirlai te chuan balloon an mu masaka piang chu kengin mingin zia ka piang chu an soya anei tu chuan ala zela reilo te chungin an mani balloon theu keng vekin zirtir tu hena chuan an let le ta a zirtir tu chuan in ming in ziana balloon kha nangmani ayo tu ani midang buai puilova nangmani chau inin ngai ven chuan buai tak chungin hun rei tak in khora lang nangmani aya midang in ngai ven masakero chuan inin puiton vekanga reilote a in harsana inching fel duak mayang ti in a hrilta a thi lau thon om khop hiala hlotlin du na hian hlotlin na tluan tlinga thlen thin Greek mifing Socrates nena tlangwal pakhat hian kapu hlotlin nge na thuruk min hrilro atia Socrates chuan tlangwal chuluya tuya dai puya ngong chena thu ka tuyan dai lai chuan Socrates chuan tlangwal lu chu tuya chuan a nimpil sakta thut maya Socrates chu achak ema wangin tlangwal chu atal chuak thei silova thochamin athi trap tia Socrates chuan tlangwal chu akuaida ka mang anga tlangwal tholop hlop nena chuan tuya nimpilini lai khan enge idu ber ti ina zota tlangwal chuan boruak thok tur kadu ber mai atia Socrates chuan boruak thok tur idu anga na sa khan hlotlin na chu du angche chu hlotlin nge na thuruk chu ani mai ti ina hrilta a